sang ni pathum vel ni ta in ka hria ka thian pa homisona ka school kalpui thin te na kan ton kan serang cheu ama sa in ka thian pa hi heti hun lai hian pathian om ring lo hi ani a ma se he kan thil to na wang hian ring tu alo ni pha ti kan soima sa hra mange ai zola tanga lavak lova ka thian pa hi kavalen puya kan lena nu chu nula deuh to mai lu zo ve tak hi ani a min chhai lai lek lek ani chutia kan len lai chuan zual ko an ron lu ta kan lena chungte khodanga boral anwa wangin kan lena tenu le pa chu lo thei lova an kalangai tlat maya anu le pa te chuan chumi zan chuan an fanu lo ria pui mai turin min ngen topa ka thian pa chu a phurang reng khop mai keima ta nero han phur ve na vak tur aum hleilawa chutia kan riak mai tur chu anuam lo ka ti hle maya ma se ho in thla hrun om to zo box si nen da som pakhat vela chuan mutna te kan siam zawa ka thian pa le abial nu chu roma an muta da ya keima chia chuan sitting room lama kamuta ani thok le khata ka thian pa chu aron tre ta tuar maya kawatlan phei chu alo khur zo ya a thian nu la ameng pual veka alo nui ker mai chu amak ti in karap le box si nen ti ngeina hrelo chuan ka en ringot mai ani chutia ka thlek reng lai chuan ka har thuta ka thian pa chu kawaka ya aban la chu alo thi nuanga abial nu chuan alo se sak chu ni in chutia kawakai lai tak chuan abial nu chuan min ron zuan thut maya karen ron thim ngal bok nen keipo chu ka train samai chu nu la chu chak deuh hian atei kwal char bok nen ka ngai hi a tha to lo hle a chakna samai le ngal karen ron te zok noya chuan nui war chungin aron bok waka ka thian pa nen chuan bangkila kan tom top ka thian pa chu a hming pumaron kovin aron hnuk thut maya kan ri rum ani ber mai kan thoma chuan in hnuai te le thenom te an ron hara an ngai thalo chuan kongka an ron tlo honga kan om dan te an ron hmu chuan tong trana te an ron neya a hnu dewa chuan kan le na nu ka thian pa bial nu chu aron har ve le mai boka hetianga a om hi avoi khatna alo ni reng lova an thenom te chuan a buai folom mai che that lo na ania an ti maya ma se tharau lama buai na nei alo ni a heta tang hian ka thian pa po hian pathian rin pha lo ta zo kani tuna chuan kan le na nula po chuan pasal te nein nun pa ngai tak amang chho ve zela kan lam pui khop mai Bangalore kan thil ton sang ni soba ni October tha vel ni in ka hria Bangalore engineering ka zir lai ni a hostel om lovin kan institution bullama chuan in kan lo ve a alien vak lo na chungin kitchen hall le bedroom te chu a in then sang ve thlapa chutia second sem ka kalmek lai chuan zan khat chu keima in ka oma ka roommate hi hostela assignment ati don wang ani a chaukalama chuan ko karin hongri te ka hreta tlat mai sazu le zo te anom ngai box si lo ma se ngai that lo na em po nei lo chuan light ka ona kawa phei chu mi hring ronga mang chia ma se mi hring ani lo ti hriat tak mai chuan min lo ni vur maya ka hlau tuk chuan ka bula botol chuan ka vom pok maya ma se khivo mang chia ani a atlang chiang lutuk chuta chia chuan kalama ron phein miron man nge po ka hrelo ka thidang ani berani ang chu ka roommate tar ni vela alo ho chuan min ron boy soma thil thleng zong chu ka hril veka ma se a oi lo mai pia lama min la nui so ta deu dewa ka thenari mang reng khop mai ni ma sela ani tan chuan a oi om lo bok e mani kha le chen kan oma thomeng ma om ngai lo hrim chumi thatop lam chuan zan khat chu kan pahnia kan om lain aron thleng le ta
thla hian mi a khoi thei lo emaw ka lo ti thina ka hresol chiang hle dar khat vela ka roommate in bual chu aron tre tawak maya room atang chuan ka tlan phei nga la bathroom kongka chu hon kan tuma a hon thei ta reng lo mai ani la chuan chung lama tang ron chumin aron tlo na sa a tre na samai box si minute nga hnu vela chuan ama in aron in hong ta ka thian pa chu kil khata toel ba chung hian alo thu khur char maya engma po a soi thei lo a kha chi tlat mai ani ruma ka kwa phaya kan shu khul hnu chuan dar ni alo ri trep to chutia ham hai de ule ngoi ringa kan thut lai chuan ka re na ron om ta lo tlat mai le pon lama chuan zo te la chu boruak ti rap om zo tak mai chuan an trak chu mai box si nen zam cheta ol khop mai hol lama solar latrin kawa her eng chu man zana ka huang chia kha ka hule ta ruma ka tlan lu rang khop mai chuta ka thian pa chu thole khata mu thei si lo hian a chhip sama aron ke khutop maya a train a sangang mai ti ngai na kan hrelo lutuk chuan tlan chu kan tumta ma se kongka kan hong thei mi lo kan chum vaka kan tlo vak boka ma se lungbangang chia ani ber mai chuta le kan thil mu chu kan lampan chuan leisi si lo hian nuiri or pa chuan aron tleng phei del mai le kongka bula chuan kan tom topa kan en ringot ka thian pa chu azoi noka atu sop top mai chu ka mi mu chu ka ma de loka chuan ading poni lo akang del reng tho chuta abana phara rap om de mai hian zoi muangin minon mel reng si hian avir kwala zani che si lo kho nei si hian engemo chu acham kwalani arap thak pi lamani ka hlau tuk chuan kongka chu ka tlo hong thei lo maya ka tlan chuak rang hle ka roommate po chu ka tlan san chiang khop mai heti lai hian ni khwa po ka hrewak to lo ani ber ka hlau mani tu ma kan in ngai to thei lo kan then om nai ber kan om na tanga minute som kal velami kan senior te kerala lammi in lo ve tho chu ka va panta kan pathuma kan va phei chu pon lama kongka chu alo in kal thlap maya in chunga kan va lut chu ka thian pa chu alo thal huang maya nu hrep ti hriat tak hian a hnung le dul vel chu apil phung mai ani ka thian pa chu institution dam do ina chuan kan lo pui nga la visual soi sakemo an no ti case file tur te chuan thumin lo rona ma se engma chu kan ti talem lo drip te an no khaya ni vel chu sang zula chu tong lo vel ani keipo ka khwa sik vak mai boka kar khat vel chu hospital ka om hnu chuan institution guest house hostel kan chan ma lo chu minom tir ta ani kadin lua chu a chan chin kan hriat dan chuan kan lua ma hian doi thil lam khoi thinin alo lu areng to chumi nen chuan thil thleng te chu a in zomin kan ring ta ber ole institution min hi chu ka soilo mayanga Bangalore khopona om institution thatak chu ani hetiang thil hi tongchak su rin a in alo pa lo thei khop mai lui kalna kan thil ton kum sang kha zakwa somko paga kum Christmas le kum tharin kara tui riala keile ka thian te pathum nen chuan sangabum turin kan kala gelatin po kan keng nual ani keini thian hawa hian kanau pang bera chutia sanga kan han pum vel chu char sen lo khopa tam aron lang chuak tamaya ho tim kan in ti khop mai atoi zong in kan soi zel mai nge ka thian te zinga mi pakhat loma chu kan zan khat riana chuan a boi tlat maya ama in kan sanga man na lia chuan alut maya heti hun lai hi zandar som pakhat vel ani sanga chhar tur la om to box si lo mak kan tiang reng khop mai a chan kan han zo chuan tuai mo hian min puiro ti in min awa ati maya
cái ni la in engma kan thre si lo jinglam dar thum vela chuan kan mulai chu loma chuan tuin minun le tawak maya avot rap thak lutuk mare ma chuan engma soi set set lo chuan a hnek pop maya khwala thima maila alo thito boxi loma aron hoilet mai chu amit chu alo var vek maya chuta leimin ron chhuak khum le ngal ano pang ber kani boka ka hlalu tuk chu ka tlan cheta ringot maya ka thian te chu engtin nge anom po ka hrelo tui rial le ka thlen don chuan dali vel halo ri to a ka halu tuk chu ka thu chol ta a ka thian te chu an ron lang ve ngal mai bok chuta loma chu an ron zon chhota maya chu ka hmu vele chuan ka zuk pui ngal vata ani chu alo zoi vek hi alo ni a mare male kima chuan kan hlap thlupala an lo ti maya a chan kan zo chuan mi hring hne thei chi ni heklo kan za min soi saklum vek ma in kan tukzal top mai angai ama arab ombok si nen an tia ka thiam khop mai arab ombok e matin ni kan zinga mi rikia phei chu aban lo tiak hiala loma chu green uta kan phur chhota a drip te an khaya a hnu dewa chuan aron harle maya tunge lialu tur kha naw che kan tia mermaid mel thadeu zuk han tia mule amak ve khop mai voktal chanchin makle dangdai bible a po hian alo in ziak to a lali suan vokko chunga ram huai atilu chungchang kha kan nau pakhat pol som pahni pas lom turin ni som ni pasari march sangka chakwa som ko pakhat khan kho pakhata kan kala a kho ming hi ka soilo mayang tin pol som pahni kan han ti hi khati lai chuan pu ti alani akum masa sangka chakwa som ko pas to zo kani a ma se chung ko om kim lo le dam lo na te wangin sangka chakwa som ko hian alom na roi siam arem chang lo ani alom nan vok tala chung khat le thrin tha te le lam hnai vai te roi bo sai sak turin an no ro mana vok po a thau tha in alian kher mai pahni lai an lo thung le ngala kan thlen tuk le atuk le thleng chuan ti fel ngai le tul engi lo te kan han ti pui hnuwa atuk zingdar nia na vok tal tur chuan kan han chuaka ka thian pamar manen chuan an thlona hmun kan pan dun ta a ama sa in an vok te hi mun khata an thlung dun mai lo hi makkatia thlun dun mai om te ka ti dewani hetia mun shan in kar hlat ang reng dewa an thlun chan hi ka zot mai maya min hril dan chuan vok var zok hi aswalin a kol lutuka pakhat a trial zok kha a se na sa in a taksa a se thlak sakte a eya ngwa hrom ema kan thlung sang ri kha ti in avok kai tu thlung tu pakhat chuan min changa hei hi a ma a ka zona ani an thunna hmun hi kan thlenna kapu te ina tang hian ava fal ve dewa thom hret phawak lona tura an ti kha ani chu ba ka a thlang de uloka fil oma chuta roi po the tum ngal an nia wang ani bok chutia kan kal chu ka hmalama hian in bet hom le ti mol mol ri kan hria fatu tur le tu te emo an lo chuak ve to ani hi kan ti maya kan ma mi te ti ka hret rual chuan kei chu vok var soka i ti te en kolanwam tu ka sin ka chuam thina nia ka uingot mai ti te kan hria ma se kan thlen chuan fatu tur dang te le midang tu ma an lo lakalin an lo la om si lawa mak kan ti dun dewa lo le ngai that lo na ero kan nei lem lo midang kan han ngai changa mai zial te kan zuk nu chuan ka thian pamare ma chuan aswal zo ka var hi lo talila ani mai lom kan tal fel chungin midang chu anon thleng mayang khoya emo atal huaina an khiat lokani ang atia keila chuan nia apoi mi alo ka hlap cha ka nia pakhat zok kha ase an tia ase thla ka ei te an ti le ngala chutia vokakara ko mo te an bol khanglan le ka tia ka nuina samai
chutia vokvar zok omna kan han pan tun chu alo let reng maya to ha mel deuh hian alo tho hrok mai ko ngai thalo chuan ka zu khoi pa ka chul chin chu rangmang kheng hian aron thowa min hapa ma se ka jacket hi a chawang hian ka ban chu a se na tuk man lo aru ero na takani e khai marem ka tal chiang khopang khomo hreizo khalo late katia ma se kalek thei tatlat lo ka ban na tlat marem chuan khonge ke man kan talange tia an tin chuan vok chuan mitmeng dum lu tu kamel pa hian arum thai ni mayang chu thin rim deuh hian arum ani top mai a tre rei boka rap om lama akal lek zok kan tol hnung dun chiang kherasin ka sanabun dan ka siam thatna lama hian heti hun lai hi zingdar ni le mi somnga pariat ani ti chiang takin ka hrebok chu vok chu tianga om reng chung chuan ka thian pa chuan atin renga vok la chuan ke mani min mel reng chung chuan chel sona tum mi alo le ngala ke chuan marem chek vatro ma se oluk deuh khan tila I chek hlum zo lo pal lawange khwa vot reu si I taksa te kha alumem ka ti seka voktal thin kan ni wang hian taksa lum that lo chuan che sualemo tal suala ti kho bo lo om ti ka chiang em ani chutia vokvar ka thian pa in voi ni lai aluwa an hlap chu a fu tho nangin amak sak tok vel hian alo chek hliam ani yang chu a hruetal chata chuta a chal ko huang chung le khleboi chung chuan min u mani chumole arap thak kherasin kong chak ko ponga chuan kan tlan chawa aron tlan chho ve ani chu kan ma zone fit thum vela dinga alu thi nuang chunga ke pahnia ding chung le rap thak dewa kan thian duna mit mudum veka min mel pa chuan roron chuale kha vok hramul kha ani mak chu a orol ani berang chu amak e mai tham triak hian aron hrama soidu nei niom tak hian orol aron chu ani ke phei chuan chulai bak chu ka hmu to lo ka mit ka chinga ka tong trai top ani mai ka khorna salo tupok chuti lai chuan rideu thlor thom hi ka hria kan meng chu vok chu alo tu sop nuai maya thisen hian a bol khat vek ani mai marema hna chuan enge omzia iwa chek lem ni katia ani chuan khatia min hram khum zo khan ama ina tlu top atia kan han hnu thlak hnu chuan midang fatu tur paruk vel chu anon thlen bela anni chuan enge thlenga hetianga tisena chuadar nuaya in hmela la chuan in ha in hlau mel em le ngala enge thleng ti in min zota chanchin zong kan hril hnu chuan fatu tur zinga mi pakhat chuan e khai thili theini in ka hria a chan chu kha vokvar kha atet lai tang reng khan adang lambik emani a unaute nge nei box silova a se zela chu ba ka anu apui hnute pathum lai a se thlak saka a vol tu te po khan an boi puina sakhop mai zana te hian an vok ina mi omang te hian an thina cho te hi petudang an omemoti mai tur te hian apur reng mai thina nuiri te hi he vok ina tang hian hret tur om le zeu thin ti in asoya avul tu te hian heng thu hi a hnuwa an soi ve tlat bok